Le kan zirlai tur hi zirlai 29na Isuan a zirtirte ke sil sak tih a ni a. Marawh chu sil sak tih hma hian hlawm khatna dang kan han a awm a, chu chu pakhatnaah chuan Isua chu Pathian a ni zia, amah ringtu chu a tirtu ring, amah hmu chu a tirtu hmu, khawvel chhan him tura lo kal leh chatuan nunna tura thu awi lohtute chu nikin nia thiam loh changa an la awm tur thu te a ni a. Chu chu Bible chang bung Johana ziak Chanchin Tha Johana bung 12 chang 44 atanga 47 ah chuan Ten Isua chu a au va, Tu pawh miring chu kei miring ni lo, mi tirtu ring a ni zawk e. Tu pawh mi hmu chu mi tirtu hmu a ni. Entu khawvel lo kal, entu khawvel lo kal ka nih hi. Tu pawh miring apiang thimah a awm loh. A awm reng loh nan tu pawh ka thusawi hria a, awi lo mahsela ka inthiam loh ka chantir lo, khawvel thiam loh chantir tura lo kal ka ni lo va, khawvel chhanhim tura lo kal ka ni zawk si a, a ti a. Helai bungah hi chuan Lal Isua hi a lo kal chungchangah hian Chanchin tha Johana ziaka kan hmuh a ziaktu Johana hian Lal Isua lo kal dana a ziah danah hian Lal Isua tawngkamah amah hi tirtu pa awm angin Lal Isua pawh hian a sawi a. Chu chu mihring te nena rawn inlannaah pawh hian Lal Isua chu ropui tak leh eng nge ni lei mihring te kan lo awih theihna tur atana tirtu awm angin an insawi a. Chu taka chu pa nei anga awih tlat pawh thil awm thei a ni a. Mahse kha lam ni lovin amah ngeiin heta kan hmu ang hian mi tirtu la leh chuan amah ringtu chuan a tirtu ringtu an nih zia leh amah la leh chuan ringtu te amah lo ringtu kha a tirtu ringtu an nih zia te leh amah hmuh chu Lal Isua hmuh chu a tirtu hmuh an ni zia te min hrilh a. Chu chuan Lal Isua hi tirtu hran awm lovin amah ngei hi a ni tirtu angin han sawi mah se la amah ngei tho hi a ni tih hi a chiang a ni. Tin, Isua hi a lo kal chhanah chuan mi ten chhandamna an lo chan theihna tur atan thusawi hria a, zawm lo tute thiam loh chan tir tur ni a nih loh thu sawiin khawvel chu chhiatna laka ta chhan chhuak tur lo kal a nih zia a sawi a ni. Lal Isua hi lo kal lo ta se heti lai hunah hian khawvel kha inpawng nek naiin a khat chho dawn a, Venia Kristian pawh kan awm lo dawn tihna a ni a, chuvang chuan Lal Isua lo kal hi mi zawng zawng chhandam a kan lo awm theihna tur atan A ni tih hi kan hriat a tha awm e. Tichuan bung sawmli bung sawmpahnih chang 48 atanga 50 chuan tu pawh mi duh lova ka thusawi avanga ka thusawi vung lo chuan thiam loh a chantirtu pakhat a nei a ni. Ka thusawi kha kha mi thu ngei khan ni nikinnia chuan amah chu thiam loh a chantir ang. Keimah phuahchawpin ka sawi si lova Pa mittirtu chuan ka sawi tur leh ka hrilh tur hi mi pe zawk a ni. Ama thupek chu chatuana nunna a ni tih ka kan tih ka hria. Chuvangin chuvang chuan ka thusawi hi Pa mi hrilh ang zelin ka sawi a ni, a ti a. He tilaiah chang hmasa kan han ngaihthlak ang khan a thusawi hi a dik zia rawn nem nghettu atan chuan ama sawi mai a ni lo, amah mai kha a ni lo, tirtu awm angin a sawi a, a insawi a. Marawh chu tirtu chu amah tho kha a ni tih kha kan hriat atan a thawm e. Tichuan, he khawvela thiam loh chhan tirtu a lo kal a ni lo va, khawvel chhan tam tu a lo kal a ni zawk tih kha kan han sawi zauh a. A thusawi hria zawm lo tute chu nikin niah chuan a sawi thusawi khan thiam loh a chantir dawn a ni. Chhandam kan nih theihna turin a lo kal a, chu a lo kalnaah chuan chhandam kan nih theihna tur kawng min kawhhmuh a, chu min kawhhmuh chu lo ring lo tlat tu tan chuan chhandam nih theihna kawng a awm chiang lo a ni. A chhan chu i thua thusawi zawng zawng thusawi zawng zawng te kha phuahchawp pakhat mah awm lo va. Amah tirtu Pa hrilh anga sawi a nih avangin Pa thu sawi leh thupek te chu chatuana nunna tling vek a ni si a. Tichuan, heta kan hmuh ang hian Lal Isua thusawi vek hian nikin nih chuan thiam loh min chantir dawn a. Chungah thusawi te chu Isua thusawi chu Luka bung 24 chang 44 tang 44 kan hmu a, hetiangin heng hi ka thu kha a ni. Moses danah te zawn nei lehkhabuah te fakna hlabuah te ka chanchin ziak apiang a lo thlen tur zia i hnena ka hrilh thin cheu kha a ti a. Chu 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 chanchina chu Lal Isua chanchin hi Moses danah te zawl nei lehkhabuah te fakna hlabuah te an lo ziak vek tawh a. Chu an ziah chuan chung chu thiam loh min chantir tu tur chu kan zawm loh chu a ni a. Pathian lehkha chu an hriat nan an thinlung a tifing ta a, Luka ziak kan hmuh ang khan a ti a. An heng hetiang hian ziak a ni, Krista chuan hrehawm a tuar anga ni thum nia mithi zinga ta a tho leh anga, ama mingin simna thu leh sual ngaihna thiamna thu te Jerusalem thu Jerusalem khua atangin hnam tin hian an hrilh ang tih kan hmu a ni. Chutichuan Krista thu chu simna leh sual ngaihdamna thu chu Jerusalem ah chuan tangin Pentecost nia an lo tan an lo hril tan ta a. Chu thu nge chu vawinia thiam loh min chantir theitu tur a ni. Kha thu kha vawinia kan pawm loh chuan thiam loh min chantirtu tur a ni a. Kan pawm chuan thiam min chantirtu tur a ni bawk a ni tih hi kan hriat a tha awm e. Isua thil mak tih te hi mi tam takin an ring duh lo va, heng hi Isaia bung 14 chang 13 behchhan a sawi a ni a, An kaiin mi chawimawi a, an thinlung ruah chuan mi hlat si a tih hi Marka bung sarih chang rukah kan hmu a. Lal Isua thusawi te hi kan ring tha duh lo va, a keimahni ngaihdan ngawta lo rin chi a ni lo va, chuvang chuan an kaiin mi chawimawi a, Ka chawimawi a thinlung erawh chuan Lal Isua thusawi anga awm si lo. Lal Isua'n sual ngaihdamna tur atan a kan sualte ngaihdam nan baptisma chang turin min hrilh a, Marka ziaka kan hmuh ang ten chu chu Pentecost nia a zirtir ten a takin Petera ten sim ula, in sual ngaihdam nan Isua hming baptisma chang theuh rawh u a tih ang khan Vinia chu ngei chu Lal Isua thusawi thiam kan chan theihna tur atan leh kan chan loh theihna tur atana chhandamna kawng min hrilh chu a ni. Isua hmingin sual ngaihdam nan tuia hnim phumin baptisma kan chang ang a, Chumi hnuah Thlarau Thianghlim kan chang leh ang, chu chu chhandam kan nih theihna tur atan Isua thusawi thiam kan chana kan chan lo theihna tur chu a ni a, Luka ziaka kan hmuh ang te, Tirhkoh thil tih a kan hmuh ang ten a ni a. Chung chu vawinia hian kan zirlai hian min hrilh a, Lal Isua'n a ama sawi ve, ama thu kha kan lo awih loh chuan min chhandam duh mahse ama thu kan awih tlat loh chuan thiam loh kan chang thei dawn tho Tihna a nih chu. Chuvang chuan Vawinia kan zirlai hi pawimawh em em a ni. Tichuan a hlawm hnihnaah chuan kesil chungchang hi kan zir leh dawn a. Kesil hi Vawinia kan zir turah hian Lal Isua'n a zirtirte hnenah ke a sil sak a. Chu chu hei Bible-ah khan bung 13 zawn a ziak chanchin tha Johana bung 13 chang khat atanga chang nga thuah khan A zirtirte nena ke a sil tur thu kha a zirtirte a hrilh a. Tichuan, Kalhlen kut hmain Isua chu Isua'n he khawvel hi a chhuahsan a, Pa nena kal hun a thleng tawh tih a hria a. Amah hi khawvela awm a hmangaih thin te khawvela awm a hmangaih thin te chu a tawp thleng pawhin a hmangaih reng a. Tin, zan riah ei laiin Chumi hma pawhin Diabola'n Simona fapa Iskariot Juda chu Isua mantir a rilru tir a. Isua'n Pain a kuta thil engkim a vawn tir te, Pa nen atanga lo chhuak a nih te, Pathianin a kal dawn te hre reng chungin zanriah kil lai chu a tho va. Puan te dah a, inhrukna puan a la a, a veng a. Tichuan, mai hunah tui a bun a, a zirtir te ke a sil ta a, inhrukna puan a ven chuan a hru zel a. Hei hi Lali chuan a zirtirte hi khawvel a chhuahsan dawn tawh si a, a hmangaih em em a, chuvang chuan a hmangaih avangin a zirtirte khian nun an neihna tur atan tiin an chan a hnena Lali chuan a chan an neihna tur atan an ke a silsak a ni. Helaiah hian an puan te dah a, a puan te dah a tih hi Lali chuan puan ven a dah a. Hei hian Isua'n khawvel ta nun a hlan tur a entir tiin kan zirlaibu hian min hrilh a. Chu chu Johana bung sawm chang sawm pakhatah Beram pu thain Beram te tan a nun a pe tih nen a awmzia thuhmun a ni. Lal Isua'n a zirtir te tan leh khawvel tan a nun a hlan dawn tawh a, chumi entirna chuan nih te pawhin a lang a ni. Chutichuan. An kal zelin a, Simon Petera hian a hnenah lo kal a, ani chuan, Lalpa, nang em in ka keisil dawn em ni? a ti a. Isuan a hnenah, Ka thil tih hi tunah i hre lo ni mahsela nakinah i la hria ang, a ti a, a chhang a. Petera'n a hnenah, Ka keisil tawp lo vang, a ti a. Isuan a hnenah, Ka sil loh chuan ka hnenah Engmah chan i nei lovang a ti a. Simona nen Lalpa chuti a nih chuan ka ke chauh ni lovin ka kut leh ka lu pawh le a ti a. Isuana hnenah inbual tawh chu a ke lo chu sil a ngai lo, a fai vur alawm, nang nangni in fai e, in zai erawh chuan a ni lo a ti a. Tichuan, helai Isua ke sil chungchanga hi han sawi deuh ila, khami Mosia danah chuan sal pawh ni se, Juda mi an nih chuan an pute ke sil sak tura phut theih an ni lo tih a ni a. Chu chuan awmze ril tak a nei a, sal pawh ni se, min an duh duh an tih theih pawh ni se, an pute ke sil sak em tur chuan tih luih Theihna an nei lo tih a nih laiin Lal Isua erawh chuan a zirtirte chu ke a silsak ta tlat mai a. Chu chu Petera chuan an ngaihtuah vang vang khan an zirtirtu emin a ke han sil chu ni theiin a hre lo va. Mahse an hnial deuh a, chu pawh chu Petera chu ama mihring mihrinnaah a inngaihtlawmna avang te, a tlawmngaihna avang te a ni a. Isua'n, Lalpa nang emin ka kehsil dawn em ni? an tih hi Petera tlawm ngaih vang te pawh a ni a. Lal Isua thu a hnial duh vang ni lovin ai a tlawm ngaihna vang a ni a. Mahse kha lam kha lo ni lova Lal Isua'n a ke a silna chhan hi chu ke a sil loh chuan ka hnenah ka sil loh chuan Che chuan ka hnenah engmah chan i nei lovang a ti a, chu chu vawinia ke sil chungchang hi a pawimawh hle a, Lal Isua nena chan kan neihna tur atan a ni te pawn kan zir chhuah a pawimawh a, tichuan Lal Isua chutia Lal Isua nena chan an neihna tur a nih leh tak siah chuan Petera chu a over leh tak an ti dawn nge ni? A chutia nih chuan ka pumin an tia. Mahse Lali chuan a pum ngai ti lova ke sil tur a tih avangin Lali chuan ke a sil sak ta tho a ni. Chu chu ka thil tih hi tunah na in la hrethiam lo a, nakinah erawh chuan in hria ang a ti a. Hetah hian Petera'n a hriatfiah hun tur atan hun bithliah a awm chuang lo va, tin tuna la la chuan Chuan a awmzia pawh an hriat mai loh tur tur a hrilh bawk a, nimahsela Lisua hian a ke a sil sak ina awmzia a la neih ngei dawn thu Petera hi a hrilh a ni. Pawh nisela Lisua'n ke a sil sak a, ke sil ve mai hi ke nei kohhran te hian ke kan sil ve a, kan rawngbawltuten ke min sil sak a, chuti ang chu ni a. Min an ti emaw ti lo lam a ni lo va, Lal Isua thupek i sawm mai hi Venia kan tih theih a ni a. Helai kesil chungchang te hi rawngbawltute tan pawh thil nuam tak chu a ni lo, mi kesil chak hi. Mahse Lal Isua meuh pawn a zirtirte ke a sil chuan rawngbawltute pawn kan kan beramte ke kan sil sak ve hi thil tha tak a ni. Tih hi kan sawi belh duh a ni. Ka ke i sil tawp lovang an tih Lal Isua Petera'n tih hi Isua meuhna ke sil sak chu duh lo hle mahsela chan a neih tur atan chuan a tlawm leh za pawh dawn lovin a pum a bual turin a ti leh zawk a. Chutichuan Lali chuan Petera pawh a ke a sil sak leh ta a ni. Helaia inbual tawh chu a tih hi Juda te danah chuan mi inbual fai tawh chuan mi inah an luh hmain ke an sil fai thin a. He mi tumah hi chuan a tih dan phung piah lamah awm zeril zawk a nei a. Juda Iskariot-a'n a man tir dawn tih a hriat lawk vek avangin in za chuan in in fai lo an ti a ni. Lali chuan a zirtirte ke an sil khan dawn khan aw an sil lai vel te pawh khan a Juda Iskariot-a kha chu in za chuan in fai lo a la ti ta fan a ni. An ke a sil chhung zawng pawh khan A hun tawp thlen dawnah mantira awm tur thu hian Isua hi a delh rit hle ngei ang le. A mihring lamah chuan Lal Isua mantira awm dawn khan khang kha a mantira awm hma thil thleng a ni a. Chuvang chuan heng an tih lai te pawh hian Kalvari tlangah a thi dawn a ni tih te pawh a hre lawk vek a. Chung te chuan a dil rit ve ngei chuan a rinawm a ni. Tichuan, in za chuan in fai lo a tih hi an zinga man tirtu tur Juda Iskariot thinlungah Setana a lutin a hneh tawh chungchang a sawina a ni. Kha kha kan zirlai chu a ni a, Lal Isua'n a zirtirte ke a sil sak chungchang leh amah Pathian a nih chungchang kan han zir chhuak ta a ni. Tichuan kan zir chhuah te Lal Isua hmu chu a tirtu hmu a ni, Pa hmu a ni. Kan sawi vek tawh a. Pahnihna Lal Isua hi khawvel chhandam tur lo kal a ni. Pathumna Lal Isua chuan inngaihtlawm takin a zirtirte ke a silsak kha kha Lali chuan inngaihtlawm takin a zirtirte ke an sil chak a, Venia pawh pastor te emin kan ke an han sil thei chu nuam chu nuam lo ve tak a ni. Mahse heng te pawhin kan pastor te inngaihtlawmna te, beram te leh beram pu te inpawh tawnna atana thil pawimawh tak Lali chuan a lo tih hi a tha hle a ni. Palina Lali chuan Suai inngaihtlawmna hi tisa mit atang hmuh fiah thiam rual a ni lo. Lali suai inngaihtlawmna kha ni e, Peter te pawn an hmu fiah thiam lo. Vawiin thlengin tuman kan hmu fiah thiam tak tak lo mai thei a ni. Pangana thuthlung hlui hunah pawh ke an insilsak thin. Thuthlung hluiah hian sakhaw thil ah te pawh ke an insilsak fe fo thin a. Chivuinia sakhaw thil takin Lali chuanin a chan kan neh tur atan ke kan insilsak thin a ni. Zawhna te Isua'n kei mi hmuh chu tunge a hmu e a tih kha a chhanna chuan Pa a ni. Pahnihna Nikin nia thiam loh chantirtu tur kha enge ni ber? Lal Isua thusawi a chandam kan nih theihna tur atana Lal Isua'n lo ti thin ro a tih kha kan tih leh tih loh khan thiam loh min chantir mai thei ni. Thiam loh min chantirin min chantir lo thei ni. Pathumna hrimna thu leh sual ngainamna thu hi khawi atangin nge an hrilh tan Jerusalem khuaah khan An hril tan a ni. A a puan te a dah tih khan eng nge entir? Isua khawvel tana a nun a hlan tur a entir a ni. Pangana I Lal Isua'n nangni in fai e in zah erawh chuan a ni lo a tih kha fai lo a tih hi tu a sawi na nge? Amah mantirtu Juda Iskariota kha a sawi na a ni e. Lehkha zawng kha kan zirlai chu a ni e. Kan zirlaite Lalpan kan za atan malmin sawmsak rawh se. Amen.